Lai hnam hi hnam upa leh hnam fing hmasa an ni a, hnam ro leh thuam pawh tha leh mawi tak tak an nei a, heng an hnam thil te hi a hluin ro a tling em em a, tun tumah hian Lai hnam puan zinga hriat lar zual te kan bih chiang dawn a ni. Awle teacher hming lawia ka ni a, vawiinah hian Lai hnam ina incheina chi hrang hrang a lo nei te, Lai hnam pual bik a nih te tarlanna hun ka nei a, ka lawm hle a ni. Hei DD chungah te pawh ka lawm e. A hmasa berin hei han tarlang ta ila, hei hi hnika kan tih thin a ni a. Hnika hi silk kan tih pu, pu la an tia silk atanga tah hi a origin ber a ni a. Hei hi hmeichhia ten Puan nalh leh ropuia an neih ve a nia. Hmeichhia puan a ni. Tin hei hi kawl hni a ni a, tunah chuanin tunlai takin kan hmang ta a. Kawl hni a ni a. Kawl leh Burma, Burma rama pawi te, lai te hian ah kan inchawhpawlh vek avangin tunah tun thleng hianin lai te pawhin kawl hni hi Kan la silin kan la feng ve a ni. Hei hi thenkhatin nu kawr an ti a, nu chu hmeichhia tihna a ni a, nu kawr a ni a. Amaherawh chu hmun thenkhatah chuan hei taka hi angki, nu kawr hi hmeichhe kawr hi angki ti pawl pawh an awm a ni. Mipa kawr erawh hi chu kawr rang an ti a, kawr, KOR, kawr an ti mai thin a ni. Tichuan mipa thawmhnaw ah hianin Hei hi diar a ni a, diar chu lua, lua mipa ina an khim thin a ni a, ah diar sei tak tak tin chumiah chuan pasal tha te lal te erawh lal te phei chuan vakul chang te an tawn a, chu chu mipa incheina, mipa thuamhnaw, pasal tha ngat phei chuan diar khim lo chuan an ram vak ngai lo a ni. Tichuan biar, biar a awm a, hei hi biar a ni. Kan hriat danah chuan hren pereng tih kha a ni a, biar an ti a, B, B-E-A-R, biar a ni a. Biar pi an tih chu a lo berah Tawngkua a sei a ni thin a ni. Tawngkua chu fit 13 leh tlem a ni chu. Tin hei bakah hianin Lai hnam Lai lal hianin puan an nei a, mipa ina an bah hnuang chi a hi. Chu chu tawn lo puan an ti a, thenkhat chuan chawn lo puan, chan lo puan te pawh an lo ti a, mi nazawng ina an silh thei loh a ni. Hei hi thi hni a ni. Hni tih chu pawnfen tihna a ni. Hei hi hnika tho kha a nia. Hnika ah khanin thi heng thi hni hi thi hi an han bel ta a. Heng te hi dar a ni a, a fung a hi. Tichuan thi an han vuah a, hei shell tuipui a rannung kawr ang chi te khatiang te kha hman a ni a. Hei pawh hi mi neinung lal te leh Mi hausa deuh ten an neih thin a ni. Mi nazawng neih a ni ngai lo a ni. Tin chawngnak puan a awm a, chu chawngnak puan a chu e mi hausa leh lal te e thang chhuah te chutiang chin ina an silh theih a ni a. Tun hma in mipa in kawr design tak lai hian pawi hian kan nei hran lo va. Kawr chak ai khawrh kawr ang ni tak thenkhatin a angki tia an ko mai. Kawr pawn lang ban nei lo chak ai khawr kawr kan tih anga kha an lo nei thin a. Tunah hianin kan lai hnam eh thuam thil te, inbel te kan lo thar thawh leh theihna turin tiin 2016 ah khan tuna ka hak laia hi lai mipa common dress ah pawm niin hei hi patentship te pawh tunah hian tih mek a ni a. Mipa ina lai kawr kan neih mek a ni. Lai hnam hi hnam zia rang hran nei a nih avangin mahnia ro inrelna, Autonomous District Council, nei hialin a awm a. Lai hnam hianin hnam thuam te hnam zia rang tam tak a nei a. He hnam ropui tak hianin hnam zia rang tha tak mai a nei a ni tih kan hriat thar phah a beisei awm khawp mai. Lalngheta Ralte, Doordarshan Ground Report, Lawngtlai.